tuna hian sanga chaw peturin kakal a khawchhung ka pel tawh a peng kan dil kawng peng ka thleng leh tep tawh a heng hi dum kal hlo an tia kal thalo damdawi ah te ka hmang thin a ka kal a nat lai khan kal thalo damdawi ah an hmang thin ani dum kal hlo an tia dum kal hlo dil peng tui khua peng ka thleng tawh a tunah hian lai sawn nia peng tak chu lai hi peng ania hi hawbung te vaphai te far kawn tih vel sa zep ang chhia van zau tung tlang lei thum bung zung chu mi pan na road chu nia huang thing tih te sai khum te chong tui te chutiang pan na
road chu nia hemi kongpui tlang zel hi kan VCP sanga dila nia hi hei po hi VCP tuna kan VCP nilai mek dila nia anarjari sanga aman tanga achi tur azu ada thatna akhoi le na atha le na ania narjari ani hei pusui liana sanga dila ni hei po pusui liana sanga dil tho
kadil katheng ta kan tui khuwa katheng ta aliam teu ta le mai aliam to ni mo side train aliam phak to ni hi ala liam phak lo deuh hlek khu side train sanga chuak tur dan na ania heng bol hlo hi a block thina heng hian ham fai vek zelanga yani uta ham faya he ta pona vom chua zelanga ya rùa sur le chuan heta hian a liam thei tawh dawn ani hi atlang pui a chim teuh tawh mai mani ata hianin ka tawlh thlua hei bufai te pawh ala var deuh phuar hi sangha chaw inrin ni khat ni ta in ka hria ka accident na teuh khawp mai khu takon lum tlang in khaw tha tlang dai la chu a bul thak viawang anal zuk zuk sia lai hi nakina se tham kan la sang a thei huna lai hi kan lai zau belanga tham kan la sa dawn ani
อืมอีกคันนี้ดูตกเรืองโอ้นี่